Zawr, bung thumna. Ka hriat loh karin ka lo muhil ve ta aniang. Ka harh chuan a lo eng uar tawh. Inrinni a ni bawk a, ka mu lui ve deuh bawk. Ka phone kan en chuan nizana Dami ka va zawhna chhanna ka hmu ta nghal a, mu chungin ka chhiar nghal. Chutin ka hre chiang over lo, a pa leh a u hmeichhia te nen an khawsa a, a nu hi a boral tawh a ni awm e. A pa hi zep loh chuan zu ngawl vei a ni ve a. A u hi chu ka hre chiang lo, a chhuak ngai lo, a hrisel lo an tia. Amah Zorina hi workshop ah a thawk a, chuan street fighter a ni bawk. Nizanah pawh khan nuai khat hlawhin a inchual a, a chak nghe nghe. Kan veng hlun an ni lo va, an lo awm ṭan hun ka hre tawh bik lo. Ngati nge min rawn zawh, i star chiang? tih thu a ni. Ka khi chak a, Star aw kawng lo, nizanah an insualna ka en a, mak ka ti mai mai mawle tiin ka reply vat a, ka tho ta nghal. Tukṭhuan ei laiin ka nu in kan khawhlui ami Pu Thanmawi an rawn kalpui a, hetah chhungkhat hnai an nei meuh si lo. Ka ni in lo buaipui ve teh a rawn ti teh ngawt a, han lan ve tur a ni, a ti mawlh mawlh a. Ka la sawi lo tak a, ka nu leh pa te hi Aizawl mihlun an ni lo ve ve tih hi. Ka pa hi chhim lama khawlian pangngai tak Haulawng khua a ni a. Ka patea te pawh saw lamah an inbeng bel ta reng a. Ka pa erawh kei ka pian atanga rei vak lova Aizawlah hian an pem ve a. Ka ni hi an awmpui bawk. Ka ni chuan kan in atangin pasal a nei nghe nghe. Ka nu erawh khawhai khawchhuak an ni thung. Ka pa nen an intawn dan a sawi fiam thu thin dan chuan ka nu nu nuṭa a pu te hi lungleiah hna avangin an awm a. Ka nu te khawsak a harsat deuh avangin a pu te inah chuan a zuk awm a ni awm e. Puan ṭhui te a zuk zir a. A nawmna vengah chuan ka pa hi a thawk ve bawk nen. Tikhan an inhmel duh chho ta ni awm tak a ni. Ka u chuan TK pawh chawhnu lamah ka va kan leh ang a lo ti ve a. A hnathawk te hi a ngaihtuah thei a nia. Ka nu bawkin Mama chu aw, chanchin engmah rawn sawi bawk si lo. Ngati nge maw hetia awm thut ni? Ka pa melh zauh chungin a ti a. Ah, ani hi zawng hriatthiam a ngai a nih hi. A rawn haw ve mai ang, a buai deuh te pawh a ni maithei asin, a lo ti charh charh a. Keimah inthiam lohna a awm. Mama bulah khan Mapui hming kha sawi ri lo ila tiang hian a awm awm si lo. Mahse Mapui avanga hetiang khawpa mipa inla pa ve tawk tak a han danglam em em hi chu a chhan hriat ka chak tak zet. Amah Mapui kha hmuh leh ka chak viau. Va zawn ngawt chi lah a ni der si lo. Chaw ei khamah kan inseng fel a. Ka awm ve ni hi chuan inchhung chet ka khawih vek thin. Insuk khi ka nin avangin Vitei a insu thin thung. Chawhma chhungin inchung inchhung chu ka khawih zo va. Bal lem hek lo le. Ka nu pawh an khawpa damdawiin a awm chu a han hmu a ni ngei ang, a lo la haw lo. Ka pa erawh ka scooty khalhin huanah a kal thung a, a intikhalh thiam ve sia aw. Desi te inluahtu U Vanin Zochhang a rawn zuar a, ani hi Desi nen kan inkawm ngei a zarah min nel ve em em a, kei lah in ka lo ngaina ve bawk si. Thu ve rih rawh, kha pahnih chei nei tawh tho, thingpui in ve law law rawh ka lo tih avang chuan a thu ve mai a. Anni hian fa pakhat fel tawh tak an nei a, an pa hi nitin inhlawhin a chhuak bawk. An khawchak a pangai ve reuh phian. Thingpui chu ka lum vat a, chhang chu U Vani ka ah tir thung. Ka ah thiam vak lo. Dawhkan kila kan indun lai chuan a phone a rawn ri a. Ner nak hian he nu leh bawk chu a ti chap a, ka lo ngaihven em em lem lo. Hello a ti a. Vin deuh hian I nin awm mang i aw, i zak hlawl lo mi? Chutiang tia min rawn biak ngam le? a ti hlaih hlaih a. Tlem chuan mak ka ti ta deuh. A off ta hmak a, a hmel pawh a inthlak danglam nghal. Min rawn enin, Tunlai hmeichhe thenkhat han zah theih loh zia hi aw. En teh, kan pa a ngaizawng a, kan pa lah ten awm ve bawk. An lo che sual nge ni, nau ka pa hi a tia. Pawisa min rawn dil thin nia, a ti zui nang nang a. Awi, a va zam lo tak ve, in pain a hria em? ka lo ti vat. Hre teh lul e, a chang ve tlat a. Chet sual chu kan che sual ngei, invenna ka hmang. Vawikhat chiah kan mu dun bawk, ka fa a ni thei lo, a ti ve tlat a. Hauh pawh kan inhauh nasat phah. Tunlai chu rilru a chawl hman thlawt lo, a ti bawrh bawrh a. An pa u nuna hi pa hmel fai ving veng, fiamthu duh ve tak a ni a. Nupuite phatsan hmel a pu lo asin le aw. Tunlai mipa ho tak hi chu a. U nuna pawh thiam lo ve tho a nih chu. Amah ngeiin sawipui sela, khatiang a rawn tih buai reng dawn che chuan a ninawm dawn em mai, ka lo ti ve a. A thiam lo zawk chu kan pa mawle, ka pawm alawm. Ka thin pawh a rim reng a. Kha, i hria anga thla khat liam ta a rawng hnawih an va inhlawhna ah an fanu nuthlawi pakhat nen khan an fanu nuthlawi fa pakhat nei kha ania tuna min rawn vo thin tu hi. An zahpui awm dun asin. Ka chhuak mai ang, nei mai rawh ka tih lahin ngaihdam min dil char char a. A thinrim ve duh bawk si lo. Fate pa a nih bakah pasal te na nana chu kan lo hmangaih laklawh ve tawh bawk nen. A hrehawm ania aw, a ti tan tan a. Ka sawi ang chuan ti ngei ngei rawh, in pa nen i hriat lai ngeiin inbia se. A tul chuan chu hmeichhe chhungte pawh chu va lenchilh hmiah rawh u. Inthen tih pawh in fanu a khawngaihthlak. Bakah u nuna pawn a sim ve tawh mai thei a. Hmeichhia hi chu kan vanduai thei e tiraw, ka ti ve mawlh mawlh a. Thawkhat lai khan pathlawi nei a insawi hmelchhe lo tak, hna pawh tha tak nei hian min rawn ben nasa mai a. WhatsApp group pakhat atanga inhria kan ni. Kei pawn thian angin ka lo be ve mai. A fapa thlalak te min rawn thawn thin a. Rei tak kan inbiak hnuah min duh thu a sawi ta a. Ka duh lo pawh a ni hran lo, mahse pathlawi a nih avang khan timna ka nei deuh. Mahse ka be chhe chuang lem lo. Nikhat chu hmeichhe pakhat hian min rawn be hlawl mai a. Ka pasal hi lo be tawh suh tih mualpho i duh loh chuan tih velin mak hi ka ti khawp mai a. A pasal hming a sawi chuan min bemtu pathlawi emaw ka tih kha a lo ni reng mai. Ka zak khawp mai a. Mahse ka thiam loh a ni hran lo bawk a, tlawm dui ang chuan ka awm duh lo. Engkim ka hrilhfiah ta vek a. Kha nu reng reng pawh kha a nasa ve hle ka ti. Chutia thil nih dan ka sawi tawh hnu pawh chuan beisei awmin i awm a ni mai, beisei awm lo chu mipa in an hel reng peih lo a rawn ti hram a. Ka ngei ve deuh chuan In pa khan maw min bem ngar ngar a, pathlawi anga a insawi avang khan ka duh leh hawp te chu ka pe ang chu, ka thu thu aw. I fanu in bialpa dang a neih i pasalin bialpa dang a neih san zing che aniang. I pasalin bialnu dang a neih chan zing che aniang. Then ngam si lovin a bialnu te i tawng vak vak thin a nih ka ring. Chip em mai, ka va ti ve ta hrep a, a reh ta daih. He thil hi Zorama nupa tam zawk buaina a ni ta reng mai. Mipa ler tawhna laileng lah hian bum tura pui an hre em em a. Kha pathlawi pawh kha vawi hnih a rawn leng hman a. An veng lama ka hmelhriat te ka zawh lah khan, Aw, an inti tlan ve deuh reng zel a, an inthen tak tak a nih dawn chu, an ti mai chi a. Kei atan khan mi pa a ni tih kha hriat a lo har ve bawk a ni. Ka lut thuk lo hlauh va, ka lawm tak tak. U Vani haw hnuah Vite nen rawn kan bawl a. Te ber, vawksa nge bawngsa hi ka siam dawn le? a tih chuan, Vawksa le, Mizo hrawkah a tui ber, ka lo ti vat. A hne hi a na lo ber ka ti ve tlat. Ka nu a rawn haw a, chanchin ka lo zawt ve var. A, rei a daih ka ring lo, a cancer tih an hre chhuak har bawk si, a ti a. Cancer hi chu a va huatthla la awm tak em aw. Nu, khawhai khua a mi RC a story chhiar thin hi in khawchhuak a ni sia, chaw eiah sawm ve ila ka ti daih chu a nuih a za nge ni? Teh daih zel che hian tak taka kan la sawm dawn nia, kan khua ka awm lohna rei tawh si a, an nu leh pa pi leh pu te atang lo chuan tunge an ni tih pawh ka hre tawh lovang a ti duah a. Nia, RC a story chhiar hi ka ngaithla ve zeuh zeuh. PC Hras pawh hi ngaihthlak ka duh viau laiin ka dawi em avang hian engmah a tluan tlingin ka la ngaithla lo. Pasal tha lam hrut thin tan hlua aw hi ngaihthlak nuam ka ti bawk. Ka u hi chu chaw chaw a varte fan ruh kawl a ni a, a play reng zel. Ka pa erawh Tuesday Nightmare chan a ni thung. Ina awm ve tawh chuan Tuesday Nightmare leh Pu Vanneihthanga hi a ngaithla ngei ngei. Vtei chuan, Te ber, YouTube channel hi siam ve la, a ti zauh a. Ih, enge ka tih ve ang, ka lo ti vat. Mukbang ve la, chawhmeh in ngah thin tho hi, a tih chuan ka nu in, A tul lo, a thau palh ang, a lo ti vat. Ka nu leh mama te hian pian nalh an ngaisang ber a nih hi a. Ka pa leh ka u hi chuan min en liam vel mai mai asin mawle. Ka inbual zawhah ka pa in, Te i, nang tirh hnial lova, Pu Zai te hnenah he lehkha hi han dah lawk mai teh tiin envelope min pe a. Pu Zai te chu veng chhakah an awm. A han chhak ve deuh avangin scooty ka keng hram. An in thlen hma deuh hian chho ulh zet hi a awm a. Fimkhur ru deuhin ka tlan chho a, peng ka thlen chhoh lai takin bike a rawn tlan ve thut si. Chhak lam atangin pickup a rawn tlan thla bawk nen. Ka che hrut a, ka kawi zuk zuk. Ka balance a buai ta pek a. Zawl thlen tawh hnu si ah chuan hreh zetin ka tlu ta a. Pickup chu a tlan tlang a, han ding turin kawng chhuk a ni si a, a awm ve tho. Bike erawh a ding a, hmanhmawh zetin ka scooty rawn tung thain min rawn kai tho va. I tha em? a ti sup. Zorinsanga lek a lo ni. Mak ka ti viau. Ani erawh chuan min hrehawm hmel a pu lo. Vawikhat bak kha min hmu lo bawk a, hriat chat te chu ka har ve bawk ang. Ka tha in ka hria, ka ti bah nak a. Ka inbeng fai thuak thuak. Kawngpui char laia tlu ni mah ila, na ka neih ka hre lo. Min rawn melh, min rawn melh a. Aw le, a ti nghut a, a bike ah chuangin a tlan zui nghal daih. Ka va hrilh hai let ling tak. Scooty khalh hi ka pa hian a phal lo a tir kha chuan ka tet avang hian min ring zo lo ve bawk a. Mahse ka rilru in a ngam hrim a, ni khat bak ka zir lo. Chuti chung chuan ka inkhalh chhuah hi chuan an thla a lo muang lo ve ziah. Vawi hnih chiah ka la tlu. Mahse tun hnuah kan thiannu Labawi accident dan rapthlak tak avangin eng emaw changa han hlauh leh khalh hreh chang ka nei fo. Nia, Labawi kha lungchhir hmuna a tlan kha a bula truck lian lo tlan hnuaiah a va inkhawh lut kha a nia. A pum a keh vek. Rapthlak tak a ni. Khat atang khan ka fimkhur ve leh zual. Pu Zai te ina lehkha ka dah zawh chuan haw nghal mai ta lovin a la hma tho tiin U Jenny dawrah ka tlang a, ka sun ka sunscreen a zo dawn a, nghei ka hlau viau. Tawng duh tih takah a lo tawng leh siam siam a, nula senior inchei thiam zet mai a ni. Ka u chungchang min zawt leh nual hman. U Bawia hi a star tih kan hai lem lo va, ani pawn a zep buai hran lo. Mahse ka u hi a duh tui ve nge amah aia upa chu a iai ve khanglang zawk, a hawi lem lo. Sunscreen chu ka la a, sumdawm sumdawng thiam tih takah a mascara thleng thar a fak tlawr leh duah a, thil lei awlsam ka ni bawk si, ka la leh ta nge nge e. Thil zawrh hi ka nuam lutuk a, ka nu min hauh fo na a ni. Ka hawn thlak leh meuh chuan a lo tlai duai a lo tlai duai tawh. Kan inthlen dawn tep ah Zorinsanga bawk chu ka tawk leh a. Kawng lam mawlh a melh a, min hmu ve lo. A bullet nen chuan a inhmeh phian. Mahse insual a hrat em mai, a den tlat. Mama pawh a lo haw ve ta. A hmaa a hmel ngui leh muk tak kha hmuh tur a awm tawh lo. A zangkhai vah a, a tawngkam chhuak pawh a pangngai e. Ka hlim sawt. Zanriah kan ei ho leh thei ta. Eikhamah ka nu leh pa te inkhawm turin an chhuak a. Min phut ve viau thin mahse Sunday zing leh zan bak hi chu ka peih ngai meuh lo. Ka that chhe ve fahran ngawt mai. Thutthleng seiah phone hmet pahin ka mu der der a. Vitei erawh a room ah a awm thung. Mama rawn chhuk chuan, Mapui khan thil dang sawi a nei em? a ti tawng a, ka lo bo hman deuh. Mahse, harh chhuak leh vatin a thil sawi zawng zawng te chu ka hrilh ta a. A sawi tlem em em, a sawi tlem em mai pawh a. A khi suk a, Ka bialnu hlui a nih kha, a chhe lo tiraw? a ti a. Umm, a hmeltha ka ti, tinge in inthen? ka tih chuan, Ngui lek lek hian tu emaw vang mawle a ti ringawt. A hmel lan dan avangin zawh zui zel chi ah ka ngai lem lo. Mama a chhuah atanga minute sawm velah Ben-a a rawn lut hlawl mai. Ka lo chiau au vat a. Mama awm loh thu ka sawi chuan, Sangbera ka rawn len chhan hleinem, nangmah ka rawn rim dawn che a ti thur thur a. Inleng neia kawm vel hi ka nin zawng tak. Thiante chu thuhran, nula leh tlangval inrim ang hi chu uar pawh an uar tawh lo. Tinge min rim ka ti hu a, mawl der ka duh tlat. Min ngaizawng tak tak ang tih ka hlau a ni. A khi chak a, I duhawm tlat a, a ti hap. Ka lo ner deuh. Hey, min ngaizawng vel ange aw, i â chi, ka ti hluai a. A nui hawk hawk ringawt. Tinge ka ngaihzawn lo ang che, i hmeltha a, i duhawm a, a ti duah a. A ngai lo, ka peih lo, ka ti teh tawp. Kan kum a inthlau bawk a, naupan chhiatna a la bo lo bawk nen. Chutia frank deuha chhawn chhaih chu a tha ber dawnin ka hria. I a siah, a ti ve hluk ringawt. Thingpui ka va lum a, thingpui hi intir vat zel ila, an leng rei lo deuh tih an sawi ka hre ve tlat. Thingpui a in pah chuan tu emaw a bia a. Kei pawn ka phone ka lo khawih daih. Dami bawkin, Mate, naktuk kha aw, in rawn kal ve ngei ngei a ngai a nia, a rawn ti a. Nia, va chawiawm chu a tha viau mai. Thian dangte an kal dawn leh dawn lo a ni mai. Bena chu ka rin aiin a leng rai daih. Mahse a titi a ngaihthlak a nuam tal a, a zia. A tenawm rawng a kai lo ka ti mai. U Ben, enteh, ka nak bul ka tai chhak si hi a na vak zel a, enge awmzia ni ang le? ka ti a. Ani hi medicine specialist a ni. I ril phil te hi a ni lo maw? A na zing em? ngaihtuah hmel deuh hian a ti a. Na zing ve tho, mahse a rei lova, na chhawkna ka ei mai zel, ka tih chuan Na chhawkna ei ringawt tawh chu rawn in entir rawh, i ril phir a nih chuan a hlauhawm a nia, a ti a. Ka thu tak ngang mai. Ka nu te ka la hrilh miah lo, in entir hi ka nin theih em avangin ka sawi duh lo a ni. In check up an ti leh ngei ngei dawn si a. A tawp a tawpah Bena chu a haw ve ta hram. Zan in atangin keimah a mut ka tum ve tawh dawn a. Veirun ka duh lo, a hrehawm. Light pawh ka off ngam lo. Mut chhuah nan story kan chhiar tih ang ti rilruin Facebook group thu ngaihnawm huangah chuan luh ka tum a. Mahse, ka feed ah chuan troll group pakhata video an rawn dah chuan ka mit a la ta tlat. Nizan maia Zorinsanga te insual lai video kha a ni. Caption ah insual hmanga ei zawng tih an dah a. Comment a tam ngang mai ka en kual a. Zorina anih hi ka duh teh mai ania a pa ber mai tih te. Hna thawk che hlawk awm sia a peih mai mai e tih ang reng. A pa chu inna tur a tuak chak a ni maw ti a diriam lam rawngkai hmuh tur a awm nual bawk. Mipa lamin an thik nge an ei lo nge pangngai taka comment an tam lo. Hmeichhia erawh a tam zawkin pa an tih thu an sawi. Ka rilru erawh ka sawi ve thiam lo. Hriat chian chakna ka nei. Ka star vang niin ka hre lo thung. A mi zengeng leh tawng tlem lutuk te kha a boring ngawt ang. Thawnthu ka chhiar pawh chuan ka rilru a luah tak tak thei lo. A pawn lang. Mahse ka mut a rawn chhuak chiai chiai a. Tui takin ka muhil ve thei ta hram e. Inkhawm turin Vitei nen kan kal a, midang chuan min kalsan tawh. Desi-in kawtah min lo nghak hram. Banah an inah kan peng zuai a, Ka lo sawm phei ang che, Dami chu va tawiawm ve ila, a ti. Ka hreh lem lo tih tur a awm lo bawk a. A lum deuh avangin ka intleuh zuai a, inchei vak pawh ka tum hran lo. Ka nute bulah ka chin ka hrilh a, an sawi nawi hran lo. Desi a rawn inpeih hma leh viau. Kan chhuak ta nghal a. Dami te in kan va thlen chuan ani pawh thingpui lumna ah a lo thu daih a. Kohhran programme a nih avang te pawh a niang. An veng a mi ni ngei tur nula pahnih ka rualpui tur vel an awm ve bawk a. Mipa pahnih an lo thu ve bawk. Thian dang te khan chhuan lam an rawn siam deuh sia. Desi nen chauh kan nih mai hmel. Kan thu fel chiah tiin. Chaw ei ve nghal ru aw, ka lo ring vek tawh che u, a ti nghal thawt thawt a. I ti ang lo em mai a, ei lovang, Desi chuan a lo ti vat. Nge a, ka u thian ten an rawn ral dawn a, chaw ei chiam sak kan duh ve si, min puih ve a ngai lawm, Damin a lo ti ve vat bawk. Desi nen chuan a puih ang zawng a nih si chuan kan hnial han hnial tun kha kan hreh ta deuh nge ni? Kan chhungte ve ve kan hrilh ta a. Laldami reng reng pawh suisa ve tur hi a nia a, an zai tui phian a, lam te pawh an awmin ka hria, thingpui kan va sem a, a bak chu eirawngbawlna lamah rilru kan pe zui nghal. Dami te makpa a fel thar thar khawp mai. U Zosanga thiante an tam lutuk lo bawk a, a hau tak vak lo. Tomato ka chan laiin U Zosanga thiante chu an rawn thleng ta a. Kan eirawngbawlna hi Dami te insir dawr atana an hman thin. Mahse an luah tak lo a ni a. Hnawmhnawk leh eng ilo dah nan an hmang a rem vei phian a. Zorinsanga pawh a rawn tel ve, an vaiin panga an ni. A hmaa mipa lo awm sa leh nula te kha an haw tawh thung. Anni kha chu thingpui lum tura rawn kal an ni awm e. Bench an rawn hung lut a, an thu thap. Inah va luh chi a ni rih lo, an zai tui an zai tui bakah an hlim rui ka ti mai. An tawngtai rual mek a, an hallelui nasa. Dami chuan, Zorin, hmanzan kha i va che fuh leh ve, khawih pawh a khawih hman eih lo che a nih kha, a ti siam siam a. Dami hi a tawng hian nawm hmel ka lo ti thei tawp, ka sawi thiam lo. Zorina chu a khi suk duh chauh. Nia ka van nei chu a tih ve leh hnuhnawh kha a. A bula thu cher sang lam hian kan Zorina ter pha ter kan Zorina han ter pha hi an awm vak lovang. Hmanzan kha chu bet a sang sia ka lo tan zia mai chu tih pahin Zorina chu a melh zuk zuk a. Dami bula thu chuan cigarette ṭan kaiin, Kei tak, amah Thansanga lah kha a sa a ṭha ve tho sia, Zorin i hlau ve deuh tho em? Naupang chhia ang reng tak hian a ti a. Zorina chuan, Hlau ve e, a lo ti ve leh tawp. Ṭawngkam a thiam lo nge han thluai thlum vel a thiam lo hrim hrim ka hre lo. A teh tawp zel hian tomato ka chan zo chu a dang nena mix turin ka tho va. Cigarette zu bawk khan, Lalchhandam, i hawih lo em mai, i thiante hming thei sawi ve ta che, a ti hluk a. Dami chu a nui ar a nui ar ar. Ni dawn tak ka lo theihnghilh daih alawm, hei Desi chuan a ni chu te ber i, a ti zung zung a. Zorina awiin, A hming a pu zo hle mai, a tih sup ri chu ka hre pha. He tawngkam kher hi chu ka dawng zing tawh a, engah teh vak ka ngai lo. Ka khi sak ringawt. Dami bawk chuan, Te, Desi, hei hi Zorina, chuan Rp-a, John-a, Buanga, Arema tiin a kawk dan tan a. Ka bu nghat ringawt. Tih tur em em a awm rih lo, chawhmeh a hmin vek tawh a, duh chuan siam mai thei a ni. Mahse, zaikhawm ho an la tawp thei si lo. Zorina bula thu Arema chuan, Thianpa Zorina zarah Zova pawh kan ral ve thei dawn a, a lawmawm. Zorin, thu chu sawi ve rawh aw, a ti mawlh mawlh a. Zorina lah chuan, Aih, John-a'n sawi rawh se, a lo ti hmuk. Thusawiin ding se eng thu tak sawi ve ang maw tih ka ngaihtuah chuan ka nui a za. A thiam lo ve teh ang chu. Desi leh Buanga chu an inkawm thei phian a, an tawng bawrh bawrh mai. Dami chuan, U Hruaii hi in hmu tawh em? Ka u boral hnu hian a ti thut. Hruaii chu U Zosanga bialnu midang fa a pai avanga in awkhlum anga an ngaihna kha a ni. Rp-a chuan, Nimin an veng lama motor ka va chik tir kha chuan an dawrah a lo awm a, biak pawh ka be lo. Ka be chak hlawl lo, a ti hmarh hmarh a. Desi chuan, Awi, kei pawh te ber hi tu emaw vangin intihlum ve ta se, biak chu sawi loh ka tina ve duh ngei ngei ang, a lo ti bawrh bawrh. Ka nui ringawt. Buangan, Nia, a nun, nia nunna hi a hlu si a, a pawi ngawt mai, thu tak fe in a lo ti ve bawk. Zaikhawm ho an rawn bang ve tan a, Daminu a rawn lang a. Mate, chaw in in peih tawh chuan ei mai a pawi lo, a rawn ti. Kan che nghal sang sang. Chaw ei kham lamah an ral dawn bawk nen, muanchan lutuk chi pawh a ni vak lo. Damite makpa chhana chu ei chiam a thiam phian mai. Kei tak pawn ka ei tui. Vawksa, arsa leh uisa an siam a. Bai leh daihluah hang a awm bawk. Kan ei lai mekin Dami cousin ka hmuh fo tawh kei ai nau hlek tur hi a rawn kal ve a. Ka uisa ei a hmuh chuan Uisa te hmeichhia in han ei a ti kher. A tui alawm le ka lo ti mai a. Uisa ei hi chu an pangngai vak lo ah ka ngai kei chu a ti leh kher a. Ka ngei ve deuh chuan Uisa ei lo pangngai lo an tam e, i teh fung teh daih chu ka ti ve ngat. Dami a awm lova tumah ka veng thawng duh hran lo. Ner nawng chungin kan piah deuha Zorina te chawkil chu va panin, In bulah ka ei ve dawn, U Zorin tawlh teh a ti ham ham a. Ka ngaihven zui duh ta lem lo. Mahse a hnu lawkah. Awi, a thau ka ei palh, awi, a ti ngher ngher a. Ka va chum chak nghawr nghawr tak. In la no ve bawk sia maw? A ding leh hluai a. Tui tel lo chuan ka ei thei lo kei chu. Khatiang dal hang tih vel chu a patling si, a ti leh a. Deci-in zawi te hian, Sikila a pilh duai ang a, a tih chuan ka nui hak, a pilh duai ang a, a tih chuan ka nui hak. Zepnak emaw hmeichhe dang pawh hi an nih ka ring ve tho. Kei zawng hmeichhia ni tawh na nana in la no, in la tawng no kual, mipa awm laia awm dan thlak vek, meng zek zek reng ho hi ka check in a mil hlawl lo. No ve hrim hrim, tawng nem ve hrim hrim hi chu an awm. Mizo thil hming tlema hlui ve tawh lam hre lo der tlat, changkanna emaw ti tlat ho te. An chawhmeh ei reng uih lam mipa awm laia ei ngai lo anga han insawi deuh tlat te ho hi ka kawm peih chi an ni lo hul hual. Tikhan an duh ang te khan kan hmuh phak lovah lo va awm no hlei hlui se ka duh tawk. A rawn let leh a, keini erawh kan kham chiah. Ka puar nuam tawk viau e. Kan ding chu John-a chuan, In lo haw daih angi aw, la awm ve ru, a rawn ti a. Desi chuan, Nia awm ang, a lo ti vat. Chawnawi ho chu then law law ka duh avangin ka thlengah ka hui khawm a. Dami ka zin chuan, Au zova thiante in nih chuan ka van hre ngai lo che u, a rawn ti a. Desi inchhan a tum lai takin a bula thu Zorina chuan, Dami thiante an nih hi, a lo ti a. Nui chung hian, E, teh daih a, Safri hi chu a hip a na ve bawk a ni, a ti leh kher a, ka ngaithei ta tlat lo. Desi pawh a hmel a rum nghal ul mai. Ka va pan hnai a, I tawng tam reuh kher mai a, i inla no ve ropui si. Kha i meng ngei ching, inlak no ngai lova no tum ta che, ka ti ta sak sak a. Inchhungah naupang ber niin kei pawh ka pangchang ve fo. Pawn lamah ka ti lang ve chiam ngai lo. Min rawn melh rum ngang mai, engah mah ka ngai der si lo va. Ui sa ei ngam chin kha i nia, i nasa pawh a mak lo ve, a ti leh khang lang. Ui sa ei lo zawk kha i hur hmel hem huam mang e, ka ti leh hmak a. Zorina dailuah hawp chuan a rawn phuh thawt, a nui zui nghal huk. Midang pawh an khi thaw hlawm mai. Chu nu lah chuan Zorina melhin, Eng nge nuihzat thlak awm a? a ti hlar a. Muangchanga tui a lem te te hnuah, A sawi dik em a? a ti ta sup a. Chu hmeichhia chu a ding nghal vat. Thinrim em em hian, Hmela leh a eng kha nge sawi dik a? a ti ta chiam a. A aw a ring ve ang reng sia, a zia dawn lo tlat. Kalsawn tuma kan inher lai takin Dami a rawn lang ta a. Thil awmzia a rawn zawt vat. Buangan a lo hrilh a. A cousin chu a lo tawng ve sek leh nghal. Dami chuan, Muanawm, inchhungah thleng va seng rawh, buaina siam ve ziah mai, a ti ta fak a. A cousin chu phun zui nang nangin a kal nghal. A hming chu Muanawmi a nih chu. Ka insum theih loh rah a tel ve hlak a nih kha, ka inchhir eih lo. Thleng kan sil nghal daih a, a tam lem lo bawk a kan zo thuai. Kei hi zuk leh hmuam ka ti lo na a, chu ei khamah kuvarah han seh chang ka nei thin. Vanneihthlak deuhin Buanga a rawn kal a, kuva chu min hreh ta a. A la hma deuh tho bawk nen kan thu khawmuang ta rih. Nichina mi kha chu hrethiam rawh u a dangdai ve a, a mi zia ve reng a nih kha. Mil pawh a nei lo, a ti suam suam a. Ka u ai chuan a nau hlek ka ring. A ho lutuk, khatiang mi khan awm ve alawm, ka ti mai a. Kan Zorina lah hi thu khuh thiam hek lo. Tikhan a rilru dik tak a sawi leh ngawt kha. Muanawmi hian a ngaizawng thin a, a ti leh a. Ka rin dan chiah. Khatiang khan ka ngaihzawn rukin min ti ve se, awi, ka zak lutuk hi ka chah tup ka ring. Hur hmel tih kha ka sawi tum em em pawh a ni lo. Kei a tawngkam thiam bik lo duhthawh chi khan ka sawi tel ta ngawt a nih kha. Zorina khan a hranin insual a zir em? Desi chuan a lo ti hu a. A zawhna ber kher chuan ka nuih a ti za deuh. Zir hran lo ve, a tleirawl chhuah atanga insual hrat a nia. Heta an rawn awm hnuah a chhawm ta zel a niang, a ti ve ta ngawt a. Tunlaiah insual te chu thil mawi pawh va ni suh. Dami a rawn kal a. Inchhungah lut tawh ila an thawl tawh riau a rawn tih chuan kan tho nghal vat. Kan va luh chuan Dami te chhungkhat leh thenawm hnai deuh chauh an lo awm tawh a, Zorina te pawh an lo thu thap tawh. Buanga pawh an bulah a va inzep ve nghal a. Reimawi tawk kan thut hnuah John-a chuan, Chutia puithu deuh taka ral pawh kan tum hran lo a nia. Mahse, thu tlem kan sawi ve anga, a ti lang lang a. Dami pa chuan, E, in duh tawkin sawi rawh u. In duh chen chen hun hmang rawh u, a lo ti var a. John-a chu a ding ta a. Ani hi an thian zingah ro ro tawngkam thiam deuh a nih ka rin bakah a upa ber mai thei a ni. A aw a then kharh kharh hnuah hetiang hian a sawi ta a. Aw le, hei zan inah kan thian duh tak Zosangliana ralna hun kan hmang dawn a. Hetianga ral ngaia kan thianpa a han awm ta hi mak kan tiin awih harsa pawh kan ti tak zet a ni. Zosanga kha a thih tawh hnua ka fakna lam ni lovin thian zingah pawh min hawikhawmtu ber eng emaw tih dawna kan rawn ber a ni thin a. Ngaihdan fing tak nei tlat thin a ni. Ama nunna ngei la duh khawpa harsatna a tawk tih keini a thianten kan lo hre lo hi nep kan inti tak zet. Lo hria ni ila kawng dang te pawh a awm tur. Ni e hei zan inah ti hian kan lo kal khawm a. Zan ina kan rawn ralna hi kan sawi ve hrim hrim ang a. Keini thianho thawhkhawm bakah hei kan thianpa Zorinan nat huamin a thawk chhuak a, a zarah kan rawn ral thei tih ila kan sawi sual awm lo ve. Thiante hi an hlu a, thisena inzawmna ai mahin thenkhatah chuan thian hi kan inzawmna a thuk zawk fo. Amah hriat reng nana kan thil lei ve hi Nuzuali khan min lo dawn sak sela, Pawisa fai erawh ka pa khan lo dawng che, tiin parcel a tuam hi a lek chhuak a, Daminu chuan a va dawng ta a. Envelope a la chhuak leh a, Hei hi chu Zorina'n hlan ve reng reng teh se, tih pahin Zorina a pe a. Ani pawh chuan thu tak zetin Dami pa a hlan ve ta. Boruak a reh duk mai. An hmelah ti mai mai an nih loh zia a lang chiang viau. U Zosanga a ngaihawm thar sawt bawk. Chutia ralna te an han neih zawh takah chuan Dami ka zin ten thingpui an rawn sem a, ka in lo thung. Thingpui hi chhunah bak ka in peih meuh lo. Muanawmi bawk kha a rawn lut leh nghawng nghawng a. Dami nu bula thu a nu ni awm tak bulah chuan thuin a hrilh ru nghal sur sur. Zorina ka va melh zawk a, ani lah chu min lo melh ve kur. Ka mit ka va la sawn rang tak. Dariat a pelh takah chuan hawn lam kan tin tuah ve ta a. Damite nen kan inzui chhuak a, Muani kha lo hrethiam hram hram ru aw, a zia hi a dang ve a, tiin thupha a chawi mawlh mawlh mai. Ka lo hre chang leh tawh lo. A ho em mai a, ka ti puat. Kan inmang tha ta a. Kalkawngah, Kha Muanawmi khan min han tawngkhum leh se ka chawp nek chak, Dami Desi chuan a ti hlaih hlaih a. Ka nuih a za tawh zawk. Eng em em va ti lo mah ila, ka ni ve nghulh mai, ka chau a ni ber ang chu. Zingah ka inbual mai ang, chhunah ka intleuh tho ti rilruin ka mu nghal daih. Facebook video ka en a, WhatsApp message a rawn luh sek avangin ka lut ta zuai. Laldami lek. Mate, Arpia khan i number min dil reng a, ka pe a nia. A star che a niang, a rawn ti. A va tul fahran lo tak. Arpia chu a hmel awm dan pawh ka hrethiam chiah tawh lo. A tawng tlem ve bawk nen ka lo notice lem lo. Dami message ka reply mek laiin message rawn lut a awm. Amah a nih ka ring deuh. Mahse Ben-a a lo nia. Vawiinah ka rawn kal thlawn, naktukah rawn in entir rawh aw a rawn ti. Ka ngei hran lo na a, mipa hetia min force deuh tawp zel hi ka ngaina ngai lo. Min inti neitu nghal ngawt ang te hi. Chapo ka nih theihna kawngah chuan ka chapo pawh a ni maithei. Thian hnai leh nel tak pawh ni lo min video call tawp tawp ching te hi ka mil lo nghal. Call pangngai pawh hi ka zep lo, ka chhang peih lo fo. Message hi a tawk ka ti. Pakhat min ngaihzawng chei ve deuh ringawt. Min ngaihzawng chei ve deuh ringawt. A changa reh vang vang, a changa min hre chiang leh min hnaih ber ni awm a, min rawn be leh nulh thin hi a awm a. A message ka sin loh reng chang te a awm thin. A rawn video call ve sek leh nghal a. Naktuk chu lamzir a ngai a, ni dangah aw, Bena chu ka reply hram. Lana message chu open loh harsa ka ti. A ni leh ni lo angin a rawn type ve teuh leh nghal. Te, ka ngai thin tak zet che, ka lo che sual kha ka inchhir tawp. Ka ti na che a, tunah chuan i tan engmah ka ni tawh si lo va tiraw? Lo let leh thei la, bul tan leh ka va chak tak em? tih thu a ni. Ka chhiar nawn sek. Let ka tum hauh lo na a, Lana hi ka thiam lo vek bik lo. Zodini khan a zim buai ve em a. Lana ka zin thoin a hmain min hrilh tawh bawk. Mahse ka zin te em em chu a flat ka ring phal lo. Mahse mipa hi an lo easy viau nge tiang kha a thleng ta si a. Tun thlengin Zodini pawh hian min hmuh hreh phah tih ka hria. A hlep a ni ve mai. Lana chu ka reply ta rih lo phawt. Mu tawh em tih rawn thawntu chu Dami sawi RP-a ngei a ni. A DP ka hmuh khan ka hre ve leh thei mai. A hmelchhe hran lo, mahse a tawi deuh ka ti. Hleitling lo ber chi hian an figure ah ka duh khirh ve zek a, ka chhuan lam mai mai pawh a ni ve thei tho. Kan duh vak lo te hnarna tur chhuan lam hi chu kan hmu rang then viau bawk a, ka chhang ve tho. Naktuk zanah lo len kan tum asin a rawn tih chuan ka meng phawk deuh. Tute nen ka ti chu keipawn mak ka inti. Tu emaw hmel ka mitthla ti teh tlat. A mak mang e. Kan thian ho khan a rawn ti ve mai a. A tha lawm tih chauhin ka chhang. A hnuah a message chu ka sin ta lo, video ka en zui leh daih. Ka thawh hmain ka nu ang thawm ka hre nghal. A zaidam hran lo na a, a ang chiam ngai mang lo. Mak ti ru zetin ka va tho a. Nutei leh a pasal pa hmaah te nen an lo intinchilh ran mai. Eng chu nge maw thleng le? Ka nu chuan, Hmaah a ni em em tawh lo. Kha tunah pawh i rui chhur mai a. Siami hi i ti khawngaihthlak tawh mah mah. Inthen ula a tha, tlai lamah bungrua kan rawn la ang, a ti hlak hlak a. Ni dangah buai fo mah se an inthen tak tak ngai lo. Nutei pawh chuan ngui zet hian, Nia u hma fate avangin ka tuar hram hram zel a, ka thei tawh lo, mite anga zu in a rui i ni ve ngai si lo. Kut thak hnawih nan min hmang a, hmel tih tlak a lawi pawh ka neih tawh loh hi. Hetiang reng a nih chuan inthen hun a la awm dawn tho tho. Tunah hian inthen tawh mai ang, a ti khur dar dar a. An fate erawh an lo kal ve lo aniang. Pa hma a lah chuan ding bu luk luk chungin, Ve khang lang a che, ka chawm ka hrai i nih hi. Rawn haw vat lah a ni mai. Thaw ka phit a tlan ziah zel, min ti mualpho zawng hian i khawcha ziah mai a, a ti chhur chhur a, a tawng pawh a seh chelh nak. Ka pa a va inrawlh ve ta nge nge a. Pa hma a chu an nam chhuak a, Nutei pawh mikhual room ah a lut nghal. A van duai ngawt mai, a fel a a dawh theih tehlul nen. Pa hma a chhungte lah a chungah an tha em em bawk si lo. Inthen daih tak tak se a tha ang. Tukṭhuan pawh a chhuak hma tur ten kan ei hmasa zung zung a. Tukin chu kan ruai but deuh atin ni. Zingkara boruak i pik vang nge ni class kal pawh ninawm ka ti ru hle. Lecture pawh ka ngaithla mumal lo. Ka chawmawlh deuh tlat. Rpa lah chuan min rawn uis bakah a la rawn ti deuh sek reng a, ka open duh leh ta lo. Lam kan zir leh a, kan thiam ve tawh viau. Ka ngaihbel em maw ni, ka nak mai bakah ka tai bul vel chu a rawn na leh zawk zawk thin. Bena sawi anga a hlauhawm chuan in entir vat pawh pawi ka ti lo. Kan haw lam pawh ka zawi nguai mai a, tawng pawh ka tawng peih meuh lo. In ka thlen chuan Nutei ka hmu lo va, ka nu ka zawh chuan kha hma a chhungten an rawn ṭah aw leh ta sia, tun chiah tiin a haw leh ta a nih kha a ti nghat a, a lungawi vak lo niin ka hria. Ka inbual zo ka va chhuak chu kawta Mama car ding chu ka va hmu a, kar lovah hmeichhe pakhat nen an rawn lut dun ta. Ka hmuh vawi khatna a ni. Vite ka sawi ang khan i ti em? Vitei va melh chungin Mama chuan a ti a. Umm, a lo ti chep. Mama chuan a bula nula ding chu min inhmelhriat tir zung zung a. Nancy a ni a, Kanan vengah an awm. A ngo va, a hmaifang chu a tha em em pawn ka hre lo, a pangngai ve tawp. A aw erawh a mawi zek a, lehkha thiam a ni tih a hriat hle bawk. Awm dan tawk leh sawi tur chin a hre hrang hle. Ka nu nen an inkawm thei nghal mai a, mai a, chaw a rawn ei ve dawn a lo nia. Aubaia a rawn haw a, ani hi mak deuh chu mikhual neih hian a zum duk zel. A hma phei chuan amahin chaw ei hmasa thin. Tun hnuah mama avangin chaw ei kan nei ta fo a, ngaiah a nei ve tan niin ka hria. A hma lamin zanriah chu kan ei a. Nancy pawh a ei ve tan tan mai. Mil lohna tur ka nei hran lo va, tin ka ngaihsak em em lo bawk. Mama bialnu a nih rinna ka neih loh vang te pawh aniang. Maman a duh ka ring lo ve tawp. A ex te ka ngaihtuahin a chhe bik ka ti mai, a mizia erawh a class viau thung a. Ute bialnu emaw nupui tura duh lo thlan emaw lo uluk ve viau hi ka tum lem lo. Puitling an ni tawh a, an tana tha leh tha lo thliar thiam an ni tawh. Keimah ber hi ka ngaihtuah awm. Mipa puitling hna pangngai tak nei te aiin tlema street boy ve deuh, ni ve deuh phawng phawng ho hian min hip zawk mah a. Kei aia upa leh fel lutuk chu Kei aia upa leh lutuk chu felin hna tha tak pawh nei mah se, ka awm thiam lo. Ka ten ni si lo hian min hip hlawl lo. Mipa thenkhat chuan ka rilru hi hria se, thawhchhuah nei lo an duh zawk alawm chuti khati tiin a hmeichhia zawng zawng huapin an sawi chel leh nuai nuai mai thei a ni. Mahse, khawvela kan lo pian rual hian duhzawng leh duh loh zawng kan nei ve vek tih hriat tur. Kan duhzawng tak kha thawhchhuah a nei emaw, a sual emaw kan duh a, kan neih miau chuan kan ti fuh lo a nih pawhin kan tawrh tur a nia. Awmhmuna lo lo thinrima lo insawh ve nghawng nghawng kha a hahthlak mai mai. Duhzawng lo pui an bula awm nuam kan tih miah loh te, an neih nun vang emaw an fel vang emaw a duh anga lan der hi ka zia a ni lo hul hual. Kan sawi zau lawk. Keimah ang lo taka an hmalam hun ngaihtuah a an nawmsak ve na tur thlangtute Gold digger tia an sel luai luai laiin kei anga duhzawng pe na ve tlut, thawhchhuah em em pawh nei nei bik lo. La a ve tak tak teh thlang a, nei te lah. Kut hnathawk an zahpui, an iai, thawhchhuah nei lo, lirthei nei an thlang tho tiin an sel leh luai luai tho va. A ngaihna tak pawh a awm lo. Mipa laka mark that duh vanga duh tak ni lem lo te va neih ngawt thu la awm si lo. Mama leh Nancy te inthlah tur an chhuah hnu lawkah kawngka an rawn kik a, Vteiin a va hawn sak. Ka beisei loh lutukin Arpia te chu an rawn kal tak tak mawle. Ka phone ka charge daih bakah an lo leng dawn tih kha ka lo theihnghilh daih a. Ka tho vat, ka thiam ang tawkin ka lo dawng chung a. Ka pa in TV a en avangin sitting room ah ka chhuk thlak pui a. Rp-a, John-a leh Zorina te an ni. In rawn leng tak tak a, ka ti teh ngawt a. Ka sawi zo chu ka inchhir nghal, ka mawl thei e. Nia, kan rawn leng dawn ka tih kha, Rp-a chuan a ti ve mai a. Engtin nge kan in i hriat? Ka tih chuan John-a'n, In thenawm lawk, Papuia chu ka thianpa nia kan zawt fuh khawp mai, a ti a. A remchang leh zel hle mai. Ka nu inbual zo an room atanga a rawn chhuah chuan kan lo thu thap chu mak a ti deuh nge? Teh thap che u chuan a ti ringawt a. Ka ep chiah a thu Zorina kun nghal zuk chu ka va hmu. Ka nuih a za deuh, a zak a ni chiang. Ka nu bulah chuan Dami u thiante an nih thu leh sawta kan inchhar thar thu te ka sawi ve luam a. Ka nu chu a bu nghat nghat ringawt. Ka pa bulah a phei a, inleng ka neih hian chutin an be ve luam ngai lo. An duh loh leh an ngainat mang loh pawh lo leng se an ti lang ngai chuang lo bawk a. Zorina chuan ka haw dawn tih leh thuah a rual a. Mak ti zetin ka lo melh. John-a chuan i va nawm loh hmel ve a ti nghal var a. Nia, Zorina chu khawsik hrep mai hmel a pu. Zawite hian ka dul thuina hi a pun deuh a, tlaiah pawh khan na chhawkna ka hmawm tawh a ti sup a, a kal zui nghal daih. Eng nge awmzia? ka ti ha a. Arpia chuan, Hmanzan an insual zawh hnu khan a inrin loh laiin a tumpui pa ka zinin a dulah a lo vit thawi a, chumi thuina chu a peh deuh aniang. A chhel khawp a, a nat viau ka ring, ngaihtuah hmel deuh hian a ti a. Zorina na tuar hmel kha Arpia te len chhung zawngin ka mitthla ah a cham reh leh ta lo. He pa hi ka vei em ni? Ka ngaizawng maw? Aih, ni lul suh se. Chhunzawm zel tur.